Awle, Rumliana YouTube channel thlirtu zawng zawng te chibai ule. Tun tum chu thu thar leh chanchin thar te kalsan ta ila. Story ngaihnawm tak hi chhiar ve thung teh ang aw. Pu Selhnuna, naupang kum 12 a nih laia nula hmeltha leh mak danglam takina a hruai bona chanchin leh a thil tawn danglam tak a sawi chhuah te tun tum chu kan chhiarin kan ngaithla turah ngai ta ila. Heng thil te hi Pu Selhnuna sawi mah ni sela, keimahni chunga thleng ang maiin a theih chin chin erawh ziah kan tum turah ngai teh ang. Awle, thiante u, ka chunga thil thleng danglam tak, ka theihnghilh tawh ngai lo tur, ka thinlung thawnthu-ah chuang reng tawh tur, ka tawn chungchang ka sawiah hian kan khua leh kan vengte erawh a nihna ang bawl bawla sawi chhuah a rem turah kan ngai lo ngawt a. Hetih mek lai hianin hmunhma hming te, a kum te, kan hming te erawh hi chu a dik thei ang berin sawi chhuah kan tum dawn nia. Kum 1964 a ni a, hetih lai hian kei chu kum naupang te sawmpahnihna ka hmang chho ve awr chauh a ni. Kum 12 ka ni e ti lo chuan ka pa thachhang dawltu ber ka ni nghal a, nau pathum ka nei a, ka nu erawh chu a chhangchhiat em avangin a berh em em thin. Ka pa chu eizawngtu ber a ni a, hnathawkin buai viau thin mahsela phak ang tawk tawka kohhran a inhman leh vantlang nun hona tel chu a nuam tih zawng tak a ni thin a ni. Hei vang hian ka pa hi a that lai hun te, pa a nih chhoh thleng hian mi zah a kai a, Miten a chanchin a tha lo leh a mawi lo zawnga an sawi hi hriat tur teh chiam a awm ngai lo a ni. Ka pa hi naupangte an nih lai atanga ram hna thawk nasa a ni a, an puitlin thleng pawha ram hna a ei leh bar te la lut a, chhungkua min chawm an ni reng a ni. Kum 16 mi a nih atang hian a unaupa nen thingzaiin an inhlawh thin a. Kan khuaah chuan thingzai hlun tak leh thiam bera sawi an ni a. An unaua inzura an ni bawk a, an hna a tluang em em a. An hnaah chuan inhmuh thiam loh pawh hi an nei vak lo a ni awm e. Tichuan kum 1964 a rawn her chhuak a. Kan khua Presbyterian Kohhran, keimahni lawina Kohhran ngei chuan biakinn thar puah zai an rel ve ta a ni. Hetianga biakinn thar te puah zai an rel takah chuan Pawihbawk mual lamah teikung lian tak Fitli tla dawn lai chu kung hnih lai an kit a. Heng hi zai turin ka pa te nen Kohhran upa te an inbia a, inremna an siam ta a nih kha. Ka pa te thing zaina hmun hi a hla ngat ngat khawp mai a, kan khua atang hian darkar khat leh a chanve zet kal chu a ni ngei ang le. Thing zai tur a tam bawk a, ka pa te pahnih pawh an buai hle a, kar tinin ram an riak a, Ka pa hi Sunday cham duh mi a nih loh avangin Inrinniah chau hniangin an rawn kir leh thin a, thawhtan zing karah an riak lut a, an inzui liam leh thin a ni. Chutiang reng reng chuan ni an han chhiar chho ta zak zak mai a. Thla khat zet hun an hmang liam ta tih ah chuan an chau tawngkhawng ve ta hle mai. Vawikhat chu Sunday a ni a, ka pa chuan, Naktuk lam chu hei i pa nen hian kan chau viau tawh si a, I rawn riak lut ve mai dawn em miang? I peih em? tiin min zawt a. Eirawng bawl te, tui chawi te a ngai thin a. Chung hunah chuan in thafuan pawh a thlak hlelh awm alawm mawle tiin riak turin min sawm a, min phut deuh titih a ni. Ka nu chuan rem a ti vak lo va, mahse kei lah ram riah nuam ti mi ka lo ni bawk nen. Ka pa min sawmna chu i he lovin aw ka ti ve ta mai kha a ni a. Ka nu rem ti vak lovin ka pa te pahnih chu ka zui ve ta hnak hnak a. I te ip te pui lian tawk takin riah chaw fai te chu ka ah luhpui ve ta a ni. Buk kan va thleng a nuam ka ti khawp mai. Kan thlen hnu rei lo te ah tui ka chawi zui nghal a. Chutiang lai kawr te kam awm vel dan te chu ka pa in a tlangpui min hrilh thuak thuak. Buk pawh chu a nuam thawkhat viau mai a. An uluk bawk a, a fel fai a, a fai tha khawp mai. Buk tual mai chu thing an zaina hmun, hlan an tawhna chu a ni a. Thing chu an zai let hul mai a, char char pawh za tam rual an zai chhuak tawh a, at der te pawh an zai hul mai, chungte chu put chhuah hupurh awm tak hi a ni ringawt mai a, patling tan pawh zawn tawrh tawrh ngai tura ka ruat hial a ni. Chutiang chuanin kan riah luh ni chu hun kan han hmang a, thingpui te ka lo lum sak a, tui ka chawi bawk thin a, nuam ka ti khawp mai. Hetiang lai vel hi ngaw a la chhah tha bawk a, Sairukherh nen ka lut a, sava ka veh zak zak a. Tlaiah chuan sava ka perh thlak te kan puah sat sat a. Ka pa ten min han lawm der thiam em em mai te chu nuam ka ti a. Zan lamah pawh chuan ka pa chuan, Hetiang i thafuan hi lawm kan nghahhlelh em em mai ni, hah i ti dam tak zet a ni, tiin min fak ve luam reng a nih kha. Zan lamah pawh ka pa ten min duat bawk a, khuar lunglen pawh ka nei lem lo. A tuk atang chuan naupang te e ti lovin kawr leh ramhnuai te ngam tak chi ka lo ni bawk nen. Ka pa hnenah chuan ka sawi a, kaikuang te man tur a awm takin kawr te hi kan zawh teh ang ka ti a. Ka pa pawh chuan thui tak kal lem lo la tih khan min chah a, min ngaihsak zui lem lo. Tichuan kaikuang te chak ai te chu ka zawng a. Ei khawp chu ka man ve mai bawk a, buk ka han thleng a, ka pa khan a van lawm thiam teh lul em vele. Ka pa lawm zawng siam hi nuam ka ti em em mai ni a. Hlawhtlinna ho te ka neih pawh a, hlimna thuk tak mai nena min lawm hmel kha tun thleng mai hian ka mitthla a cham reng zuk nia mawle. Tunah chuan zan thum ngawt ka riak ve ta reng mai a, nilai thawh tan ni, ni nga ni kan tih hi kan chuang kai ta der mai. Ka pa te pawh an hah ve deuh hlek avangin tlemin an zel zel ve deuh hlek a, an hnathawh pawh ni dang zawng aiin an sawt lo ve deuh hlek niin ka hria. Ka pa hnenah chuan dar sawm a ri chho tawh ang. Ka pa in chau tawh bawk sia, sangha tui hang in mamawh a nih hi, sangha ka zuk kap leh dawn em mawn chu le ka ti a. Ka pa chuan, Lui i kal zing emai, i dam lo mai ang tih ka hlau a nia a ti a. Mahse kal luih ka tum deuh tlat tih a hriat avangin min dan a tum buai duh lem lo va, thui tak zu kal hauh suh aw, nimin lam pawh duh aiin i rawn kir har a nia min tih takah chuan kei pawhin awle ka rei tawh lo vang, rei lo tea thingpui lum leh hman turin rawn kir ka tum dawn nia tih pahin iptepui ka ban a. Ka nghathal leh chempui te ka ak chhuak a, tichuan pawibawk mual hnuai lampanga Thakthing lui chu ka pan zui ta a ni. Rei vak lovah chuanin Thakthing lui ka thleng thla a, chuti lai kan tui tlan kan chawina ber pawh chu a lo fim kar mai a, tui tlem a zawng chu ka in a. Tichuan muangchang lovin lui kawr chu ka zawh thla zui ta a ni. Minute sawm tha zet tur ka zawh thlak hnu chuanin ka kalna hnu hma te ka en a, ka chhinchhiah zel bawk a. Heng lai ram chu chak ai te ka khawrh nasa a, sangha leh kaikuang fahran pawh ka kap nasa tawh a an vang em ai. Tlem a thui deuh hlek kan chhuk thla teh ang tih rilru puhin thlang lam chu ka pan zui leh ta a ni. Tiang chuan minute sawm lai vel ka kal belh leh hnu tih chuanin hmawngkung lian fahran mai hi zawlrai nuam zet maiah hian a lo awm a. Chu hmawngkung chuan ka mit a la tlat. Rang takin ka zuang kai a, ka bel chiang zui ta a ni. A zet ruat mai a, a zung thlak te pawh chu patling pawm dawn dawn hi ni maiin ka hria. Chutia kan vel kualna lamah chuanin chhak lampang mualrai hawi zawng tak chuan kua lian vak lo, mihring han vah luh mai theihna tur si hi a lo awm reng mai a. Rang takin tah chuan ka dak lut a, a rim a tui vak lo va, a hing deuh ham ham. Mahse eng emaw tak chu a cheng ve ngei a ni ang, a bel deuh hlarh thung a. A chhungah chuan ka lut a, ka ding a, ka hawi kual vak vak a. Engamah chu hmuh tak tak tur awm hlei lo va. Chung lama bak pathum vel lo inkhai nal nal chu ka hmuh chhun thil nung chu a ni ta mai awm e. Rei awm lo chuan ka chhuak zui leh mai a, hetiang reng renga hmawng kung lian ka la hmu ngai reng reng lo mai ka ti a. Ka kalsan a, luidung chu ka zawh thla leh det a. Tichuanin sangha te chu ka veh tan ta a ni. Nghavawk pathum vel ka man a, sangha dang pawh pali panga lai chu ka kap tawh. Tin chak ai pawh pathum vel chu ka khirh ta niin ka hria. Chutia ka kal chho leh lai chu mak tak maiin ka tirilah hian hlauhna in mi rawn ṭham ta sung sung mai a, khawsik ang mai hian ka awm a ni. Ka bul velah chuan eng emaw tak thil hlauhawm hian min hnaih tlat a hriatna ka nei a. Chutiang chuan ka awm ngai lo va, tin, min ṭham lawk tur lah awm hek lo. Chu thil chuan mi rawn delh thut mai a, boruak rit leh up takin min luah vek ang mai hi niin ka hria. Ka bul vel chu ka en kual thuai a, eng emaw hmuh ka beisei deuh. A nihna takah chuan sapui a rawn hnai a nih ka ring deuh hial a ni. Mahse ka hawi kual ngial pawhin engmah ka hmu hauh lo mai a. Hetia ka hawi kual, ka la hmuh loh leh ka thlir loh lam ka thlir dawn apiang hian ka chhah tual zel mai a, eng emaw tak mai hlauhna chuan mi rawn tuam huk zel a, eng thil emaw hian mi rawn hnaih a, min rawn tibuai dawn tlat a hriatna lianpui hi ka nei pek a nih chu. Chutah zawng ka ngaih a tha mawlh lo mai a, ka thlen chin ram lah chu ka hriat chian loh tak a ni bawk nen, buk lamah ka kir mai teh ang tih rilru puin hmanhmawh takin luidung chu ka zawh chho ta a ni. Hetia ka kal chho hi mak tak mai ni, ka kaihza tha te hi a zawi deuh tlat mai a. Ka mur uai uai a, ka mawng a za a, ka tukhum a chhah mum mum bawk. Hnung lamah chuan min zui tlattu leh min hnaih kuar kuartu awma hriatna ka nei a. Ka ding leh chawt thin a, ka hawi kir a, a engamah lah chu hmuh tur a awm hauh si lo. Min rawn hnaihtu awm leh chutianga harsatna leh hlauhna min siamtu awm reng reng lah chu hmuh tur a awm lo. Hlauhnain ka khat a, hlauh ber hriat loh erawh chu hlauhawm belchhahtu a ni chiang kher thung a ni. Mur sung sung chunga hma lam ka pan leh lai takin ka hnung lamah hian khuri kharh kharh ri ni awm tak hre thanin ka inhria. Ka ding chawt mai a, ka hawi kir a, aw ka thian let a, min chhawntu an awm ta hauh lo, a reh tlawk tlawk ta mai. Chutah zawng le eng emaw hriat thiang lo leh hmuh thiang loh hmu dawn a inhriatna ka nei a, chu chuan hlauh a belh chhah a, hmul thi a ding tha duh kher a ni. Chutah kan kal leh chu ka pai deuh nawk mai a, ka tum loh tawpin lilian vak loah chuan ka pai lut nawk nawk a, ka pal per sung sung mai. Chutia hlo avanga kan tal buai, li a ka lut kan tal per sung sung mai chu za taka min nuihtu hi awm tlatin ka hre ta a ni. Rang takin ka ding chhuak a, ka hawi kual ruai a, Tunge maw heti lai hmuna min nuihtu chu ni le? Ka mur sung sung mai. Kan hawi kual nak chuan le ka chhak lam kawrte lunglian tak mai chunga nula pakhat lo thu renga min lo thlir chu ka hmu ta nih chu. Ka ding chawt mai a, mit khap lo lekin ka thlir a. Hlauhna chuan mi tuam sung sung a, mak tak maiin mihring pangngai a ni lo nia hriatna ka nei tlat mai. Mahse chu nula ka hmuh lah chu mihring pangngai a an lohna ka hre lem lo va, a hmel a tha em em mai a. A mitmeng chu a dum thuk raih a, a lian em em bawk a. A mithmul chu tunlai nula ho ang deuh hian a er deuh vana a sei tha hle in ka hre bawk. A hnar ngul chu a sang vah mai a, a hmai a pu vang mai bawk. A ka reh chu a mawi tawk chauh a ni a, a vam sen ham mai a. Duhawm tak a ni. Chung nula hmeltha duhawmna chu hre rual kan ni ve tawh reng a. Ni e, chu hmeichhia ka thlir chuan a sak ruang awm dan chu hrilh nawn ngai hauh lovin ka hre fai ve nghal vek zuk nia mawle. Mahse thuam mawi tak mai indep a inbel a, jacket lampang a dum hi a tle zak mai a ha a, a kekawr lah chuan a taksa a phuar tang mai bawk. Pheikhawk sang tak hi a bun niin ka hre bawk a. Tun hnuah khang a inthuamna te kha kan thalai ten an uar thar tak viau mai te hi niin ka hria. Khatih hun laiin khati ang thuam kha kan khua inbel pha an la awm lo hrim hrim a, hmuh pawh ka la hmu lo a ni. Hlau leh zam aw khur deuh dar darin, Tunge i nih a? Engei tih? Engvangin nge min nuih ringawt a? kan ti ve fak a. Mahse min chhang lo va, huat thla la awm loh zet chuan a inthing deuh nghal ringawt a. Chutia ka biak takah chuan a rawn ding deuh hluai a, min rawn pan ta a nih chu. A sak ruang chu a mawi viau e ti lovin ka rilruah erawh nel awmna reng reng a nei lo va, nelna leh ngainatna pakhat mah ka nei bawk hek lo a ni. Hlauin ka khur a, min hnaih tial tial a, ka hlauh a zual tial tial bawk. Chu nula hmeltha tak mai chu biak tumin ka ka lo ang ve zuau a, mahse ka chip chiang kher mai. Mi rawn hnaih takah chuan chu nula hmeltha tak mai chuan mei lian tak mai leh sei ngauh mai hi a nei a. A hnung lamah chuan a sam lam hawiin a thlep chho zuar mai leh a ti che ngual ngual chu ka va hmu ta a nih chu. Tah zet zawng nula pangngai leh ka taksa mi sa ang nei a ni hauh lo tih ka hre chiang ta a ni. Ka ṭe chiam mai a, hlau lutukin ka tawlh rawk rawk a, ka thi dang mai dawn niin kan hria. Chutia rawl tawp chhuah ka au ta chiah mai chu engtik laiin nge chu nula chu ka kiang a lo thlen tih reng ka hre lo. A kut nem tak chuanin ka hmui chu a rawn hup nghal chiah bawk a. Mahse chutia min hup chuan a lum thar thar a, chutih rual chuan hmul deuh thuap hian min hup tlat a hriatna ka nei bawk. Min pawm kan a tum a ka duh lo va, rawl tawpa au tumin ka leng chiam chiam bawk a. Mahse chu hmeichhia erawh chu ka hneh lo nasa em a ni. Chutia theihtawp chhuah tal chhuah ka tum vang chu ni tak mawle. A hmel chu a rawn danglam vek a, ka en leh nak chuan nula hmel reng reng hi a pu tawh lo. A hmui awm dan chu vawk a ang ka ti deuh ber a. Mahse a taksa a lu chan ve ah chuan kel a ang viau in ka hre bawk. Tin a baksam chu a sen deuh thur mai a, a tla chhum mai bawk a. A khawng fer fur hle bawk a ni. A kut min chelhna te lah chu a hmaa ka hmuh tak nula hmeltha tak mai leh ti tuai mawi tak sak ruang leh kut te kha a ni tawh hauh lo mai. A kut hi ka pa in a kah thlak tak zawng lian tak kut kha ang a, a hnung lam chu hmul buk chhah tak mai hian a tuam vek tih pawh ka hre chiang hle bawk a ni. Chutia hlau lutuka thi dang lek leka ka thlir chhoh lai chuan A then thu mai a. Ngho sei tak hi a nei bawk a, chutia a then zawnga a ka atanga rawl rawn chhuak chu mihring rawl a ni lo hrim hrim a, thlipui ri ang mai hian a thum huau huau niin ka hre bawk a ni. Chutah zawng le, thin ur hmel lutuka a mitmeng lian pui mai, sen ruma min en leh Mi rawn melh a, hnai zeta mi rawn en takah zawng ka chiau chul a, nikhua hre mumal lovin ka awm zui ta niin ka inhria a ni. Ka harh chhuak leh a, kan tal chat chat a, kan hawi nak chuan ka awmna chu ka hre mai lo va, khawi hmun nge tih hriat tumin theihtawpin kan inhai harh ve ṭawk ṭawk. Reiloteah ka harh chiang ta, ka awmna hmun chu eng dang ni lovin a hmun hma a la pangngai reng a, Pawi bawk mual mawng lam a ni tih ka hria a, mawng kung lian tak ka luhna hmun ngei kha a ni tih pawh ka hre chiang a ni. Ka bul lawk mai chu a chhuah lehna mai kha a ni a, mahse chu lai takah chuan a hmaa ka hmuh tak mihring ni bawk si a hnu lawka ransa ṭih bai awm leh mak em em a chang ta kha a thu reng mai a, a hma anga sak ruang lian tak erawh chu a nei tawh hauh lo. Tin, a hmel put hmang te chu a danglam vek a, a lu zah ve lai turah chuan sam reng reng a to lo va, a chhip lam chu a kawlh a, a sen vek ni hian ka hre bawk a. Min hnungchhawn zawng deuh hlek a a thut avangin eng hmel tak nge a put chiang takin ka sawi thei lo. Mahse, thuamhnaw a inbelin ka hria a, chutih rual chuan hmul buk tak a dum lam hian a bual khat vekin ka hre bawk si a, a inthuam dan chu ka hrethiam lo a ni. A kut chu a te hle a, mahse a kut bawr erawh a hlai leh hlap lawi si a. A tin chu a sei em em a, a bal dum thut mai bawk. Pawn lam lan dan atang chuan khua a tlai hle tawh tih ka hria a, kawrte kam vel chu a thim lek lek tawh tih chiang takin ka hre thei a ni. Chutia khaw awm dan te ka ngaihthlak a, tunge min mantu chu? Engtin nge ka tlan chhuah ang? Ka hmaa kawngka awm tlat chu tunge a nih? Eng ang hmel nge a put tih te hriat tuma ka ngaihtuahna ka phar buai lai takin lui hnar lam atanga rawl rawn chhuak vau vau ka pa te pahnih rawl ngei mai chu ka hre ta a ni. Ka pa chuan a rawl tawp chhuahin sel hnun tiin min rawn ko a, a au chiam mai. Chu veleh keilah tapek chuan a rang a rangin ka rawl tawp chhuahin ka au a, ka ei chiam a, apa tiin ka chhawn let ta chiam mai nih kha. Mahse vawi khat bak ka pa te kha ka chhawn let hman lo va, ka au let hman hek lo. Kawngka bula thu reng mai chu rang lutukin a rawn vir thut a, engtik lai nge min man beh hman tih pawh ka hre lo. A kut bawr hit leh lian pui chuan ka hmui a hup ta tlat mai a. Chu mai bakah chuan a kuta hrui hmul lian vak lo a ken chuan min hnung khirh mawlh mawlh a, tichuanin ka ke ah a tawn bet bawk a, min pawm bet ta tlat mai ni. A tawng lo va, mahse a ka atanga thawm chhuak chu a ṭihbai awm hle a. Thawm bengchheng chhuah tawh hauh lo turin chu thawm rawn chhuak chuan min vau niin ka hria a. Ka ti lui leh nih chuanin min ei mai ang tiin min vau niin ka hria. Rawl chu a chhuak lo, mahse ka thinlung erawh chuan a thusawi chu ka hre tlat thung a ni. A nakinah chuan luia ka pa te thawm pawh chu ka hria a, min au lauh lauh thin leh ka pa rawl mang ang naina a tuam vel rawl chu ka hre chiang khawp. Hei mai bakah hian rei vak lovah chulai zawn chu an kal pel a, an light eng pap pap pawh kha chiang takin ka hmu thei vek mai. Ka pa te chuan hmawngkung chu rawn bel sela aw tih chu ka beiseina in ka lo ngaichang a, mahse an rawn bel hauh si lo. Thawm a reh a, a reh zui tlawk tlawk a. Hemi zan hian rilṭam em emin hun chu ka chhiar a. Hlauhna chuan min tuam e tilo chuanin ka muhil zauh zauh a, ka chhing zauh zauh bawk. Hrui hmula min tuamna chu min ṭawn behna chu lian lem lo mah sela, tal chah ka tum ṭhin a, ka tal thei hlek lo mai a, a chat thei reng reng lo. Tin, hetinga ka pa te an rawn kal hnaih lai tak khan ka ka a hmawlh te hi a dah a, min sehtir a. Chhak ka tum a, ka chhak thei der lo mai a. Ka au chhuak thei bawk lo va, ka tal thei bawk lo va ni. Khua a lo va leh tawh tih ka hria a, ka pum a ri rum rum mai a. Hetih lai hianin min mantu kha hmuh tur a awm hauh lo va. Hnai teh a ni kawngka chu. Mahse chu lam pawh chu ka pan thei lo, ka che thei lo hrim hrim mai a. Ka taksa te a kham tak a, a nat tak ur lah sawi tur a awm chuang bawk lo. Ka vai deuh ruai ni mai hian ka hria a ni. Tichuan hun chu kan chhiar chho ta a ni a. Chawhnu her hret velah chuan thawm ri sung sung leh chhak tlang dunga rawn kuk te au chuah chuah thawm chu ka hre ta a ni. Chutah zawng ka ngaihtuahna harh kawk a, ka pa te chu thlaba leh mang angin khuaah an hawng ang a. Khaw tlangval rual te ah zual kovin min zawng tur an rawn thawk chhuak ta a nih dawn ngei hi. Engtin emaw tal chuan inhriat tir dan kawng awm tur a ni, ka ti a. Tal chhuah ngei tum chuan hrui hmul chu kan leng tak tak mai a, mahse a chat thei lo. Hrui zen fei tak mai leh nylon a tuam tlat leh phuar beh tlat ang mai hi niin ka inhria a. Ka che thei lo chung chung chuanin chuti laia hmawng Bang lam chu tlawhin inleng chhuah ka tum ve tha tawp ka chhuah. Ka che ve det det tih ka inhre ta. Chutah zawng beiseina a sang a, rei lo tea hmawng kawrawng chhunga a kawngka chu ka tla chhuak thei mai dawn, ka hnaih thei tih ka inhria. Tha tawpin ka bei zui ta lauh lauh mai. Thlantla phul kaia ka bei a, ka hnaih tawh hle mai. Pawn lam boruak vawtin ka zang lam pawh a rawn nek tih ka hriat chiah mai chuan le, thil danglam tak mai, ui leh thang rimna tak mai chu ka hria a. Chu rim ngei mai chuan min mantu chu a rawn hnai leh ta tih min rawn hrilh nghal zat mai. Chutih rual chiah chuan ka ban bulah leh ka bawpah hian kut bawr lian zet mai chuan a rawn ṭham lawk mai a, ka lehhawi ṭawk a. Min mantu chu chiang lo riaiin ka hmu. A hmul buk sei tak mai chuan ka awm vel chu a rawn vet a, a rawn in vaw deuh suau suau a. Ani chu chak fahranin luikawr mawng lamah chuan a tlan thla buan buan a. Tuite chu a pal per sung sung a, lunglian pui puiah chuan a zuang kai a, a zuang dawr dawr a. Kei chu min pawm lo leh Min man lo ang maiin min hnehsawh em em mai ni. A chet vel dan chu a palian hle niin ka hria a, a thaw ru a thaw ri huam huam mai bawk. Tichuan rei vak lo, rei pawh min tlanpui lo niin ka hria. Tuirini chhuah chu kan thleng thla der mai a, mak ka ti tak zet a ni. Tuirini chu min kanpui a, a lehlam. Thingsul ramngaw-ah chuan min luhpui ta a ni. Chutianga amah kan hmuh chian theih nak chuanin le, zawng lianpui hi a ang berin ka hria a. A chal chu a sen deuh vul a, a awm hmul chu a buang lampang a ni a, a hmul a sei khawp mai. A mal chu a lian vak lo va, a ke phai rawh chu a lian leh em em lawih si a. A rim chu na tak a ni. A awm danah chuan min lawm lo hle in ka hria a, min tihhlum mai a duh hmel te pawh a pu in ka hria a ni. Chutia hlaua ka thlir a, ka tawlh deuh lai chuan mi rawn hnaih kuar mai a. A thaw ri huam huam a, mi beng nawk nawk a, a kut thlak chu a na em em mai bawk. Na tiin ka then nawk nawk a, ṭe chhuah ka duh a, ka ṭe thei der bawk si lo. Tichuan amah ka hlauhna leh kut min thlakna vang chuan nikhua ka hre lo zui leh ta a ni. Tiang chuanin eng ang taka hun rei nge heti lai hi min tawmpui tih pawh ka hre lo va ni. Tichuanin ka harh chhuah leh meuh chuan ka awmna ngai bawk. Mawngkaw rawngah khan ka lo awm leh reng tawh mai a, mak ka ti em em mai. Chutia mawngkaw rawnga ka harh a kan hawi chhuah leh nak chuan pawn khaw eng thim lek lekina a bual tawh chu ka va hmu a. Hmawng kung lian tak mai kawt lampanga lungpui pher lian tak mai awm chunga thu chu a hma ka hmuh tawh, nula hmeltha tak mai kha a ni leh tlat tawh. A hnung lamah chuan a meisei tak mai chu sakei ang maiin a zial ngauh ngauh a, lei te chu a hlap thum leh dut dut thin bawk. Lungleng awm tak chuan a zai vang vang a, tui so balh balh lam chu a thlir a, tin kawr mawng lam chu a thlir leh zauh zauh thin bawk. A chang leh thawm thil danglam lo thleng tur a awm em tih ngaichang ni awm takin a dawh leh da da bawk thin a. Chutia ka harh ta chu a hre ta niang, a rawn leh hawi a, a hmel chu a tha khawp mai. A hmaa hmel ṭihbai awm tak mai leh hlauhawm tak hmel reng reng kha amah hmuh tur a awm tawh lo va. Nel awmna hlirin a khat a, min lainat ngawih ngawih hmel hi a pu niin ka hria. Chutah a rawn ding a, Hmawng lam chu a rawn pan zui a, kei lahin hlauhna men loh takin ka hlau va, ka mai mit chhing a, min hnaih tawh suh, min ti buai suh, khawngaih takin ka nu leh pa te kiangah min hruai rawh ka ti a. Ka hlauh em avang chuan ka tap nasa hle a, ka mittui a tla nasa bawk, ka ril a ṭam ngawih ngawih bawk a, ka ril a ṭam thu te pawh ka hrilh, mahse engmah ei tur reng min pe lo. Chutianga amah hlauva ka ṭah lai chuan duat takin min pawm a, Ka samah a chul a, ka ban te chu a chul hliau hliau a. A zai ret ret bawk a, min awih mut a tum niin ka hria. Mahse mutthilh chu khawi lamah a ni ringawt. Amah hlauhna hlirin ka khat a ni si a. Tichuan hemi zan hian engtin tin emaw ka tlei var leh a. A tuk khua a rawn var a, chutiang velah chuanin tawngtai thawm te ka hria a. Tlangval rual te Min zawnga ngawpui hnuaia an thelh ri hun hun ri te pawh ka hria in an kuk leh min ko thawm te pawh ka hria. An rawn hnaih leh zel takah chuanin kei chuanin tlan chhuah loh dan kawng tur chu engtin nge ni ang ka lo ngaihtuah ve mek. Min awm tu puitu nula pawh chuan min tlan chhuah pui reng a tum ta hauh bik lo mai a. Min hruai a, hmawngkung bulah chuan min thut pui a. Chutih lai chuanin min zawngtu tlangval rual te pawh lui kawrah te mualah te chuan an rawn lang ta. Kei chuanin anni chu koh tumin rawl ka lo chhuah a, ka theih tawpin ka ko ta. Mahse ka rawl reng reng an hre ta hauh lo mai kha thil mak em em mai chu ni. Ka ban te chu ka chetin ka vai chiam chiam a, ka awm a ni tih hriattir ka duh ni. Hriattir pawh ka tum nasa na ngiang e. Mahse ka awm ve tih reng an hre lo va, ka bul lawka lungpherah te chuan an dingin an au chiam chiam a. Lungpher chungah te chuan eng eng emaw an ziak a, Kraws, Kristian te sign te pawh chu an siam nawk nawk bawk a. Mahse chu erawh chuan min mantuah danglamna engmah a thlen lem lo. Ani pawh chuan anni ho che tla vel chu a en a, hlauthawng hmel pawh a pu chuang lo. Chung tlangval rual te chuan min hmu lo va, tichuan hmawngkung chu an rawn bel a. Ka bulah chuan an kal tlang thur thur a, an ke te an kut te chu chela lo man ka tum thin a. Mahse boruak hai tlang ang mai chu ka ni tlat si ni. Ka hmuh reng lai chuan hmawng kawrawng chu an bih dek dek a, pakhat phei chu a lut ve a. Mahse engmah an hmu lo, an rawn chhuak leh a. Heti lai chu riak thin an awm a ni ngei ang, sahnu te pawh awm alawm an ti lar lar a. Tichuan an chhuak a, an liam zui leh ta mai. Ka beiseina zawng zawng chu thawk leh khatah Romea chuan a zam ral zui ve leh ta a ni. Tunah chuan ka ril a ṭam em avangin mu leh mal pawh ka hre meuh tawh lo va, nikhua ka hre mumal meuh tawh lo. Ka thil hriat reng reng chu mangchhia ang mai a ni a. Hlauhna te chuan min tuam bawk a, ka dam lo tih pawh ka inhre bawk a. Hengte avang hian natna mak tak mai min tlak buakin mang ṭha lo pui pui leh ṭihbai awm pui pui te ka hmu a. Ka mutthilh dawn sial sial te hian Lian tual tual te hi hmuhin eng var tak ka hmu a, a rawn lum tual tual a. Min delh dawn ni hian ka hria a, hlau lutukin ka tal chiam a, a reh a. A hnu lawkah a rawn awm leh thin. Chungte chu khawsik sang lutukin an nei thin tih ka pain a sawi te pawh kha ka hre ve vek a ni. Min awmpuitu nula hnen atang chuan chhuah ka duh a, min chhuah hram tur chuan ka ngen chiam chiam bawk. Ka taksa chu a chau telh telh a, rei lo te chuan thih ka hma bak ta ni pawhin ka inhria a ni. Tiang chuan zan hun a lo thleng leh a, tui tak mai chuan ka muhil a. Ka mutthilh dawn chuanin ka thawm hriat chu ka pumah ri kal ruih ruih, rilṭam luat tuk vanga thawm chhuak chu a ni. Tichuan tui takin Pathian khawngaihna zarah ka muhil leh ta sek sek mai a. Tichuan khua a lo var a, mak tak maiin ka thawm hriat hmasak ber leh ka hriat hmasak ber chu mipa kut lum thar thar maina min lo chelh leh sel hnun tih a min ko va, min beng sek sek a, harh tura min lo ko rawl chu ni. Ka meng chhuak diar diar a, ka hmuh chian theih nak chuan kan khaw tlangval rual sawm dawn lai tur chu ka bulah an lo ding khap mai a, mak tihna leh lainatna hmel nen min lo thlir reng chu ka hmu ta a ni. Chutia ka meng chhuak ta chu U Lalsiama chuan, Selhnun i lo harh ta maw? I harh ta maw? Hlauh tur a awm tawh lo va nia. Engmah hlauh tur a awm hauh lo va nia, a ti mawlh mawlh a. Kei chu nghet takin min kuah a, Tui tlem khan suak rawh u. Tui han intir ila, a harh deuh hlek hnuah te chaw kan bar tir dawn nia, a ti a. Tichuan hetianga min ko a min hmuh hnu rei lo teh hian tlangval te intir darin hmuh ka nih tak thu hi an lo inhrilh darh mek a, rei lo teah min zawngtute pawh kan buk tual lam chu an rawn pan khawm a ni. Hetianga a hnuah an sawi danin kan buk thlang lam deuh hlek, buk atanga hlam hnih bawr vel lek Helaia changel hung ka pa ten an va an chhawk hmur mai, dam chho leh tan karah hian ka lo let reng mai a. Ka taksa chu a hitin a vawt vek a, ka khawsik a sang em em bawk. Chu chu min hmuh a min la chhuak ta a lo ni awm e. Hetia min hmuh hlim hian ka mar an en a, mar pawh hi chhete chuan a lo awm chang chang chauh mai chu a lo ni a. Thihna leh nunna nena kan inkar chu hnaivai tak a lo ni awm e. Hetiang hianin damin hmuh leh ka ni ta a, ka nu leh pa ten min han hmu zet mai chu mak an va ti em. Ka pa in ramhnuaiah buk a rawn thleng a, damin min han hmu zet mai kha chu min pawm a, ka pa kha a inthunun thei lo. Patlinga pumpa kha rawlpui chhuahin a tap a. Ka fapa, ka hmu tawh dawn lo che in, ka chan hlen mai dawn che maw ka ti asin. Khawiah ngei awm, ka fapa, ka hmangaih che sin min tih kha. Chawtea min hrai puar te te hnuah khaw lam hawiin min chhawm haw ta bak bak mai a. Ka bo dan chanchin leh zawn ka nih laia ka awm dan te chu hriat an chak em em a, min zawh an chak a. Mahse kan khawtlang hruaitu ten be nasa lutuk lo turin min ti a, a tul hunah, in kan thlen hunah leh ralmuang zawkah te sawitir kan la tum dawn nia an tih chauh avangin tu vak mah khan min be vak lova min zawt ngam hek lo. Khua kan thleng a, khaw kawt chhuah chuan nu ho te, thalai hmeichhia ho te chuan min lo hmuak a. Ka nu chuan tap rawl nen min lo hmuak a, ka naute chuan ka kut an lo chelh bawk. Damin hlim tak maiin ka chhungte ka hmu a, kan khua leh tuite kan han hmu chu ka tan a va ropui tehlul em. Lal ang maiin khaw chhungah chuan ka lut a, mitin maite chuan mak tihna leh hmangaihna nen min thlir niin ka hria. Inchhungah min luhpui a, damdawi te min pe leh a, Ka thusawi ka kam chhuak ngaithlain nghakhlel em emin kawt velah te inchhungah chuan an khat hmur mai a. Inchhungah chuan kan khua thuneitute leh kan khawtlanga kan hruaitute, kohhran mite leh paun pui puite chu an thu a. Nula leh tlangval te erawh chuan pawn lamah kan thu leh hla chu an lo ngaichang thung a ni. Ka chunga thil thleng danglam tak mai leh mak tak mai chu ka hrilh a. Mahse. Mawngkung atanga ka bo tak leh heti lai buk tuala ka lo awm tak mai dan erawh chu engmah reng sawi tur ka nei hauh lo mai a. A nihna chuan khang ka ngina min man chhan awm lah ka hre bawk hek lo va, ka hnenah sawi pakhat mah an nei bawk hek lo a ni. Tun hnu thleng pawh hian ka ngaihtuah thin a, khatianga min la a min man ta ngawt mai kha enge a chhan ni ang? Engmah sawi an nei lo va, Ka nu leh pa te, kan khua kha chhaih buai an duh vang mai mai a, sualsual rawngbâwl an nih ang em tih chu ka ngaihtuahna ti thuitu chu a ni thin a ni. Awle, a remchang a nih chuan tui kan chen ṭuma ka ṭhianpa, palian hmul der durina a hruai bo tak daih mai chanchin pawh kan la sawi leh dawn nia. Engpawh ni sela, lo chhiartu te, tun ṭuma chanchin kan han sawi tak te hi engtin nge in ngaih ve dan le? Hetianga min la chhuak a min rutu hi lasi nge an nih anga khawmu lampang enge in ngaihdan le naupang bo tam tak lo hmu chhuak ve tawh tu te pawh khan khawmu chawi an tih ang chi te lasi hruai bo an tih ang chi te hi in lo tawn tawh atangin ka tawn nen hian enge a danglamna leh in anna ni a in hriat le. Awle, Rumliana YouTube channel thlirtu te kan lawm hle mai. Tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt ang a. Hetiang hi hun remchang hun awlah te, a tak rama thleng hi Pathian remtih zawng a nih chuan kan la chhiar chhuak leh zauh zauh zel turah i ngai teh ang. Inzavai chungah kan lawm e.